talen nei thabia mai la kan tai ma lo chuan omzia anei lo ani adon le chuan Christian na tra an nei dinani zir tha thei turin ngai tuan na bang thei turin taksa Christian na pathianin ape a chu bang chuan tu nun ni an lo thleng thei ani Reverend Dr. Zaire ma chuan Sikul tra chu headmaster tra omnani atia so bang chuan in headmaster te principal te an tra an tho pui te an tra dinani engki ma hian alu berzel hi apoi mo berzela chung kwa po pa ber athat chuan atha maya athat lo chuan chung kwa tha lei thei lo ba sarkara po kan sarkar hi athat lo jom ka thalo dinani mai ke po chutian chuan sikula po amo portu ber headmaster te principal te chu an thal le thalo chu lo man dong tu te hian aron soi ritel ani ten atiana lo man dong phak chin top 10 kan han ti te letter bu kan han ti te kum tin kan chuak thina maro chu kum tin khatia ka kan chuak chu hian ena tinge UPSC exam a hen kan lan thei mi lo ti hi vai nai ngai to na alu tani by heart system te hian kan la kal tuk te vem result oriented lutuk te hian kan educational institution te kan kalem mi hring uitling din turin akong zo zel turata na buat sai na konga result hari mot lampang tin zo wa holistic mission kanan tiang de wa pum uya thang len na le nam dam tel pha khovel zao zo kapwa in vai veng ve thei tu kan chet chua hi angai le a result nei tha kan pek chua tam ang uin all India level competition kan ro pui thei lo so bang chuan kan in ngai tu athat le in ka ria ten kan sir dan hi school of Bankan ni velai ani hi so thiam thei min ti ve thina voi khata sia to chu a khesel a thei hil to ngai lo te min tia a te lo mai kazir mu nani kazir regular ani amara so voi khata kazir ne ve ngai lo exam don at lai var ti te kati da ani ve lo exam don te hi kan la ri du hun ani ki chu cái thì thọ viên tỏ trình khát khát chuan cùng tì ra trangin claim in regular takin kan zir tu rani exam huna chu ti te chia ma ti ngai to lo so po hi voi khat kan nei pak awanga pui thim kan ni lo claim kan nei bangin pui thim kan lo ni nau pom thatum mi hi ke khat bu vai sum tai la ei zo ro pui thim ro ti tamai langin kan sai lum mai chu wangin zilai te ka fui du na chu chu zo so in zir ro vai khata ti vak lovin ten tun lai a zan kan meng ria zinga ka thot lai le sia ei thla thlenga tha khop mai zan bo ro ai chuan zing bo ro khi eng tinan po a tha zo vek ani ten ni sina khan kan award po khat khan time management ka aron soi so ka apoi mo khop mai Mizoram ayan ko fran hovin hun kan vong dik ani ko fran committee te in khom hun te a hun ta kan tran chat chat the ani ma se mi pui kan ti mu thei mang reng lo kan committee fran til ti na yan mizo te hian a hun ta kan tran kha khop mai chu wangin time management hi apoi mo cái ni te pe chu dot out tin sing a tang zan
tọp thêm in dar ka tin minute tina hun bi nei ka kal kan nia tuin em min bo chiat sak chuan a le pek khan boi vek mai ni chu wang chuan in time management hi kan thiam top angaya an jin na te hianin khole lama ngak le takin na thulim mi lo ngak re to ten hun tur dar ka te kan sei boka kan om mek na ten khalam pa ngai to to mi la rin du to in advantage la kan to laman mo tha lo thing pui le potang an kan sai to zel mai ni ale pe ka khan chu wangin time management hi atu te pok tan apoi mo em ani ten voina lo man dom tu te song song le chu kwa te ten lung takin kalon pui ta set choni mani chan chin han soi tai la primary kan kal lai chuan jin ti tu pakhat chau kan ni sana aum lo tran hun aum lo a local hun ka tran hun ani mai ro ka tran in a local ti kan bua jin ti tu local le ka te kan awa kan kal khoma ti chuan kan trana a mut thu vai chuan in banga te kan lo na kan in fiama a chok man bang ni kan cha rana so so kan ba chang sa wa la bo da te kan ma zia kan in ti thaya em chi so tiang doi chon kan ba pol thum exam turin kan kwa exam center am lo mi kwa la ta ka ke kal angaya aro kwa pol thum kan exam kan hun na har sa je chu angai tu langin middle school te high school te voi khat pol riat GM high school a school pa ngai ka kal ve di lo su college tlengin apa ngai hin ka kal lo re school din tran tir azel ka kala college for night college a dor pui school a song ka kal ke ne so te lai chuan office a ka thok to chief minister bula a PA kania class ka attend ve man ngai lo an bang lai te lu to ka so tiang ka ra chuanin kan lo zir ve ngara kan zir ti tu ten thalo kan sikula thalo te hi chuan lam thling lo mani tu ma competition exam at thling ho kha English medium school chuak pakhat mak kan lo mi house of fa kan lo thing tlang background nei de vek kan ni har satak chunga injil so kan ya students support union alone in the count ka welcome ma ka lo mani voin theng ya kan ni ka ngai sa nga ma ni a in zom cho pa har sataka le khazir ka an puite an ya bangin so tiang chuanin eng har san na ma hian kan tum tla chuan min dal zo lova voi khat go kan online puna mizo zir lai ten zamzo magazine ile khazir da ronsia ve te antia kazir kong ti kazia kane e zamzo magazine mi hi an reprint sin ta le a zir lai re thei ve bok kan pui ta tang a mal som na sa ta ka thenin ka ya kazia lai chan chu tia kan in don ko karing lova kan in chu mandovi lui pui ka ma hian oma mandovi lui pui chu Arabian Sea luang lu ta ni khata hianin akiam zongin an aphai zongin tuifon khanan fruaya ni dana kan vadai ngam lo lai ta kha trial pho achang ka ka chuan chu mi do ta chuan hai tai ta lo ka la aron chim le u ga ki ta na thlengin ale zong na luang le a chu ban chuan ka le khazia ko kha tuile luang ka ma ka ti nge nge mi nga sunga chuan kan zir lai kan har san na to te kan zia ani ten ka thian pa pula thamona ne BA hi kan distinction chuan competition a hian kan ti me do lo ni kan tia Mizoram training company kan distinction a
ที่ส่วนคอมเพติชันกันอันที่อันนี้ IFS อาลูตาที่ตาฮันโนยเวียดนามอัมบาสดอร์มีอินอารอนรีไทร์ตุนักวันตันฟิลามาเกย์พุลิสลามาตะกลาexam tu kan han kau te so ma hi nei kan nei lo train na third class kan kala third class aswan atsuin kan in chu top mai ni si dong lo re atsuin chu anek na kan ni maya ti chuan delhi kan han thenga physical test an tia aim sa khon kan zum test tu rania kan zum thei ta lo mayaนี่สักขอบไม่ทันเด็ดหนากันดีแล้วกันวัดชั่วก็ตุยเตะอะไรเงี้ยโมจุยเตะกันวันเลยอะว่าเขาเบียรินกันนี่นะกันสุ่มเทจวงหรือเปล่าส่วนนี้นะกันเก่าตัวเบียรินมีสุ่มกันหัวหลาวะมีเอสก็เสียบอกเสียด็อกเตอร์เนี่ยนะกันกับลูกกันสุ่มเทนะซานาอินมินทริลกันรอนสุ่มไม่มีอินาอัดเอโลอัดดิสนักตัวก็เทรนทิเก็ตกันกันเวกต่อนักตัวก็กันหอกอ่ะงานป่วยสะดังกันในเนี่ยต่อเรากันเดียเอาไอ้ทัดเราไม่อะอ่ะต่อก็ต่อว่าส่วนกันซุ่มเทตะครามอ่ะมิโซรัมเฮาส์บอลเอาเราสุดที่ไล่ส่วนกันหันแข่งซานะส่วนแล้วกันอินส่วนชอกเสียไม่กันบุตรเองบ้างหรอวะส่วนนักตัวก็แต่ลำดิ้งแข่งเรลิงกันลงกันละลำดิ้งอาจจะส่วนนึงส่วนหัวกันแข่งอันจบดาร์ข้ากับผู้เจ้าขัดกันเปลี่ยนเจ้ามุดเทกันตัวมินคุ้มบ้าเรากันเดียส่วนเรียนกองข้าอาหงอ่ะส่วนมินคุ้มอ่ะถ้าเวลกันผ่าต่อส่วนบุญนักการสังตินาในตู้บ้านนั้นมินติบวยเพียงลงส่วนนึงกันผ่าลุงเป็นเมื่อฟันข้าเราบอกสิหรอวะสเตชันเราบอกข้าเรานี่หรอวะเราตาหาลุตุกต่อสิข้ามินบุมันยังให้มินเก่าเขามันยังกันเตี้ยอันมันอังกันเรียบะต่อมาส่วนนั้นต่อตะรุดฟุตาที่ส่วนนี้ต่อไม่นอกการทางการมุตตาดาร์ตาร์ไม่ช่วงที่สุกันสินกงนี่ขัดปวดไหลแล้วปวดสักกันในต่อเลยสุดที่มาหาสาจวนินที่เราที่การทำบอลสวมเวอันนี้สุบังเองการบูรณะนี้อันนี้ไม่การคว้าสุดที่กลางเขาจะตัดเตเนี่ยบาร์มาสิไปบ้านสิไปสุดที่ปุลซีนกันเดียบาร์มาสิไปซีงาฟุตบอลเทียมเบราอันไหนเนี่ยอารมณ์สุดที่กันคว้าอย่างซีงาเห็นหาเห็นนอกที่นะตูดบรัสและตูดเพสกันบูไว้ขนาดเนี่ยอันนอดควรบาร์บาร์กันสามทับไหมอินซูมาลูเวเลยกันบัดดีทีริมตุยกันเย่ไหมสุกันหุ่นเอาพวกเขาไม่ได้ดังลำต่อเสียนี่สุดอย่างสุกันบูรณะเนี่ยกันเอเมเลมาสับเบอร์แต่ข้าอ่านบวยทับเสียสุอินเดียรังฟังตัวเรนันทรอยกาวติยาบรามพุทราเลยอันเวนตีราอันฮอนเลยแล้วมันตามเฟติการอันนิเชียระบอกหัดินกันกิมโลมันเดียตรงนี้กิมโลมันเดียผู้เอฟรามเวลากิมโลมันเดียอันว่ากิเลฟังบรามพุทราลุยคานอาลุยอาเลย์เซซงฮัลโหลละลำเดบลำสมรูปปฐุมมาโลเดียเดียสุดที่เวลสุดกัน first batch MLA ที่พอขันเนี่ยกันบูรณะที่อะไรหลงอันนี้มิโซเตชิมนี่อันไม่รอดสู่ starting point in น้ำหนักยังมีทุกโลมันนี่บูรณะในส่วนตัวนักเพศกันบูรณะในเดี๋ยวไปปุ๊บตัวอารมณ์เนี่ยอันนี้นมสักที่กันเทียมหรือเปล่าแล้วมีการน้อมไทยเดียวว่าหาดำกันตุ้มรองบอกันตุ้มลอยอินอมกันละเอาเสียใหม่เองก็ฮีซิมมาทานลงไทยเราอินอมแต่สุนัขตัวนี้อันนั้นส่งอินอมแต่อมปุ้ยได้หลักตัวนี้เลยกันน้อมไทยเดียวว่ากันฟ้าแต่อันหลอกล่อส่งเป็กตัวนี้
hey Reverend Lalduhoma katuna kan Synod moderator hin Synod Rescue Home director ni lain kan biak ina sana tuaran saya chuta soi kala hiat rem chu homa nau pang tam ber chu u nau zinga a nau pang ber atlum ber kan na ber ni sumina soi chu mizo ten fa te duat kan tiam lo kan duat suala ni leva milian deu fa kan ni chuan bai chuan na po kan tiam lo rombol na po kan tiam lo nula ta chuan bu thei te tiam ngai ngai langa in sup te chu wang chuan in millionaire fa te hi a thok rim lei le a le le ni tu ma hi nuam sa takin khovel ni bang lo chu wang chuan in hausa po kan lo lo om duam thei kan ni lo kan nu le kan pa te kan hu no la te kan thiam zong zong in kan pui tu ani tin Mizoram siam dai siam than nai tam ma anna tok tu ri mat poi category tam lu tu ka casual teacher te kan ne MR teacher te part time te PE te kan ne contract te kan ne regular kan ne category tam lu tu kan minister jam heng zong zong category siam ari ru ka mala asat le anna ya hau tak le maya elama mala thei ber tu kan sina chuan kan chuan ber ania wangin education ni kan an tir ani akai tuai na noya tirtam tak tu na hian siam than mekin a ani ten boy na hian ti tha te chung chang ka soi lain a fail te chung chang ka soi do ni gabial se chi pason man kum khan nau pang a fail ai no kum ri wat maya kari ro na em ani kan fail hian khovel top ani rek lo maba ala tam lu tu real life atangin kan sayanga Manos Kumar Sharma IPS ani class 12 he voi khat a faila a voi ni exam na second division a pass rama this one UPSC exam hi a be tlaw a thim lei thui lo ni a to pa chuan IPS officer a india kina IPS officer meets one warfare ball ani te so chuan minat tum tlat chuan an thei thin Steve Jobs kan train karin online mi de chuan Apple muchuak tu hian ya technology le design lam tam pa hianin khovela meaning thang ani ta college akal read college akal ve de athiam lo tu ka drop out ani this one semester roi khat si atleng ve mana so mini wa chuan iconic products lampaga hey Macintosh computer kan ti te iPhone ti te iPad ti te khatiang lama tui zong khan akal ta tun lai khovela chuan hetiang technology chuan amuchuak tu miro puile mi lo hling ber te zinga ngai alo ni ta lekha thiam lo Walt Disney country ani po he college akal phak lo high school akal lai kum som par meaning drop out ani amaro chu drawing lam le animation lama hian atuye ema Mickey Mouse and clear training karing emi muchuak tu ania global media empire to na hian adin to mi lo thing lu tu ani Bill Gates country Bill Gates apo hi mi lo chamani zinna lama chuanin amaro chu school atanga drop out ani chungin computer programming lam hi tuizong ania ta chuan akal ta chuan computer industry aron siam chuaka technology teron tu chuak zela Microsoft kan ti zinga hian kan ti an chi hi enga hian a co-founder ron min voina chuan khove lam mi house ber ti zinga mi alo ni tani
Mark Zuckerberg ani hi graduate ani lova apas zo lovani BA hi amaro chu Facebook lama atuye eba tuna chuanin Harvard celebrities ani toa ta chuan media platform ropui tak adina ti chuanin khowela billionaire naupang ber ani chuanin a lot king lu tu ringot ani Henry Ford country a larin kadinga hei hi jirnalama mi lo cham ani boka amar chu tuina chu motor siam lampang ania Ford Motor Company adin ta a college chu sanin tuna chuan Ford Motor te chu aizola potam to a khovel adeng chuaka khovela company lian ber te singami aloni ta a kan dai maya kanuna no Americom te po kan rianga le kathiam lo ani a school drop out ani Americom hi amar chu atuina zo ka career chuan India rama ming thang ni inboxing lama a lot thing ani chu der chuan Sachin Tendulkar te po Sachin ne chu kan thera ko me God of Cricket ti ani a jirnalama mi lo cham ani a amar chu po so ani po zo le thelo ni chungin tuna chuan God of Cricket ti alonia house ani Dr. Abdul Kalam kan President Louis kan riang ani po hi chung korete taka thamina lokala na pangte ani line newspaper assembly nani newspaper semin ai lo patrina asikol chawela hianin tichuan atingar ngara zirlai ni in atiam theipo ani lo average grade oma amaro chu ataima mathematics science sortinga scientist ro puile India president ya lo ni theita kha ania Einstein te po khovel scientist ming thangan ni zirlaya a record an sikula record a chuan mentally slow tiani riruchak low tiani chu khovela thilmu chwa thelo mu chwa tu ani thlat chu bang chuanin voina hian a lo thingte kan lo pui rol hian alo samho te hi beidong lo turing ka cha du chuwa kong ala tam lu tu khovela hian kong ei zon na tu ala tam lu tu kan cha le tu chu chu mi pa ngai ni ani athiam ber alo mandong tan ni thei kel lo bang hil reng a ber ni a har rek amara chu mi pa ngai ni turing ka cha du chu ni tu ter wang ne an sang chin police station a aruamanda e ya thala kan ya chung kan ro ngai kan ro se an ti chin te hi tu te nge mi pa ngai ni lo kan ni mi mut huna mu lo mi tho na tho lo chung kan ro la cho kil be ngai lo in khom dar ri ka biagin lampan ngai lo mi pui no mi pa ngai nan ti chin ti ngai lo te an ni chu bang chuan chung te ro la in mu ta chung te ro la in tho chung te ro la cho in ya mi ti an ni ti ya na tla na tru la in na tla na than lai a tru la in la ya we me thil ti na in te la KTP GKP a te PYD a te in te la dari kona biagin a culture in ni very mat khan a ran ba thil tha ba ti angai lo in him in taksa in tharau ani mani chu bang chuan mi pa ngai ni hi a rem lo mi ti an ti mai tu mi ti lo ang ti bi ni hi a thalo ani tin roi thei thil a Philip Turin ka cha du chuwa kan sarkar hian na sa takin roi thei thil a do me ka a do don chau ani ta hian tran puina kan ma mo a e no pang roi thei thil ti an si nga ka dom nuwa me kan nam pi chatu Christian chu wa ti bo tu ani ko ye me mani yang nge mo roi thei thil kan ti hian kan thua ka ti boy kan ri ro chak lo wa le ka thiam thei na bo wa
taksa hisel na bawa uite te zote te kan hula kan duan pe tu tha kan pe andam lovin dam doi te kan pe sutiangin pangpar te kan khoya tuine leitha ne kan song kan taksa ero chu duan na chang kan hrisilo chu wangin kan taksa pathianan pui pathianina abiat in thian huna ta na adu ani a chu vai heng la ka hian filim ram kan tum turani atopera chuan corruption do tlang u in no pangte le nu le pa te zong ka som du chuwa Napoleon chuan he hian lo soya the world suffers a lot not because of the violence of bad people but the silence of good people again khovel hian misual te awangin an tuar lowa mi tha te moi tlat na wangin khovel hian tuar ani te mi tha ten ngoi reng lovin drugs idawangu corruption hi idawangu so wangin in no le pa te an lo ba ron hon thin an om chuan inu te po chu tiang an om chuan ka wo kan no ka pa min pa ngai wang ni ka ro lo hin lo wang ni ti ka ria a mai ro chu hen te lo hian ko om thei in lo ba ki kan in chu na ro su pathian mal som na kan dong lo wang ni chuan in mi en kol thei an to ka hian ka lu ngoi lo ti ula in chung te an lo a pu lo wa hausa chu tiang anom le ong lo chu king kharo do ngam ro school da pang rualin moi na tranga mizoram school da pang long so corruption ni kan do chuan kan lo ti kan ru tiang him ma ba tam tak nei te kan kal kho ni mai na yang kan che na khobe ni ai nuam in siam te ni ai tha hian na siam te ni chumi ti tu chuan ka som tak me chuwa in chunga corruption alo lu ta ati ni a in fian ni chuan khak ngam turin som tak zet che ni ti chuan kan trong chua ka misual te an trong vok vok awang mo tharuman wa tho vok vok awang mo thila ti chia awang mo khovel hi a chia ani lo mi tha te moi tlat na wa hian khovel hi chia ni Napoleon na ti mi tha te misual kan ngai ti ma kan compromise le la kan khak du lo wa kholaya te zak me lo min rui chu min an kala kan tolerate ta la kan society ya hi ngai thei lo ko rem po kan rem do nen to na tram chuan to na kholaya rui te kan in thian fai tak tak do chu ta chuan mi tha ho kha rom pen chuan pa o rom nei turing vai na yan nau pa tele no le pa zong zong ka som so ni lo me Voina kan sem award ni tutungi award te min sem